Ravamual tual chhung a awm Pathian hmangaih fate inzavaiin khawngaih rawngbawlna phal taka min thawh tirtu kan Pathian hmingin chibai kan buk a che u. Lei vawiin ah hian vawiin ai lai lo kal khawm keini rawngbawltu te hi mi vanneih kan ni an ti lo thei lo a, a chhan chu Pathian hmangaih fate Krista thisen luan tlan sa te, he Ravamual tual chhunga awm te Pathian fate hnena a thuchah pawimawh tak mai puang chhuak thei tura hetianga hun tha kan nei avang hian a hmasa berin kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Awle u leh naute u, vawinia hian helai hmuna keini Lalpa chhiahhlawh te hi tihpalh thil thu a lo thleng kan ni lova, Pathianin he rangvamual tual chhunga awm te a hmangaih em cho vangin keini a chhiahhlawh te hi min rawn tir a ni tih hi kan hriat ka duh tak zet zet a ni. Awle, chuan a bung thum chang 16 ah chuan he thu hi kan hmu a, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal leh chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an nei zawk nan Pathianin a fa khawvel thiam loh chantir turin a fa khawvelah a tir lo, amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. A ti a ni. A thu thianghlim kan chhiah te Lalpan kan zavai tan malsawm rawh se. Unaute u, vawiinah hian chanchin tha zawnga chanchin tha ropui ber chu Pathian ina misualte tana chatuana boral tur kan nihna ata Fapa Isua Krista min pek avanga chatuana nunna kan lo nei leh thei hi kan tan chuan chanchin a zawnga chanchin ngaihnawm ber a ni dawn lo ni. Vawiinah hian he Lal Isua Krista Calvary Cross-a khen bial ho awm a kha, ka unau duh tak, nangmah a hmangaih vang che a ni a, nangmah tan ngei leh keimah tan ngeiin Calvary Cross-ah khan a lo thi tawh a ni. Ziaktu pakhat chuan hetiangin a lo ziak a, He khawvelah hian mi pakhat chauh pawh hi chhandam tur awm dawn ta sela, chu mi pakhat tan chauh pawh chuan Lal Isua hian a nun zawng zawng hi hlan phal a ni a ti. A van ropui em! Chuvang chuan ka unau, Pathianin a hmangaih che a, nang mi pakhat chauh pawh kha chhandam turin he khawvelah nangmah chauh pawh kha lo awm dawn ta la, nangmah mi pakhat tan chauh pawn a nun zawng zawng hi a hlan phal a nih chu. A van ropui em ti rawh u. Chuvang chuan Luka bunga chang 31 atanga kan chhiar chuan mi hrisel te chuan doctor an ngai lo va, mi bawrhsawm te chuan doctor an ngai a ni. Mi fel te lam tura lo kal ka ni lo va, mi sual te lama sim tir tura lo kal ka ni a ti. A van ropui em! Unate, mi hrisel te chuan doctor an mamawh lo a ni tiraw? Amaherawh chu mi bawrhsawm te chuan dam an duh a, tichuan dam an duh avangin doctor an mamawh thin a, an pan thin ang hian Vawiinah pawh hian fel leh tha inti te, sual sim tur nei lo anga inhria, fel leh tha inti te tan hian Isua Krista hian tih theih pakhat mah a nei lo a ni. Chuvang chuan he khawvela Lal Isua lo kal chhan chu misual te chhandam turin, misual te tlandam tlan turin leh misual te ngaidam turin a lo kal a ni. Chuvang chuan vawiiniah hian misual ka ni i ti a nih ngai chuan I tan ngeiin he khawvelah a lo kal tawh a, i tan ngeiin he khawvelah hian a lo thi tawh bawk a ni. Chuvang chuan unau, mahni chakna chuan sual kan sim thei lo a, that duh mai la kan tha thei lo a ni. Amaherawh chu tha duh a tha thei lo te, sim duh a sim thei lo te hi min sim tir turin he khawvelah hian chhandamtu Lal Isua hi a lo kal a ni tih hi vawiinah hian i hre thar ang u. Chu chu mi felte tan a ni lo. Mi sualte tan a ni. Mi sual i nih chuan i tan ngei nei khawvelah hian a lo kal a ni tih hi i hriat thar ka van duh em? Chuvah chuan Isaia bu 55 chang nga ah chuan he thu hi kan hmu a, Hmuh a la awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hneih lai hian kawng rawh u. Mi suak sual chuan a awm dan chu bansan sela, Lalpa hnenah kir leh rawh se. Tichuan. Ani chuan a lo ngaidam nasa khawp dawn si a, a ti a ni. A van ropui em! Chuan ka unau duh tak, tih boral a i awm hma. Hmuh a la awm lai ngei hian i chhandamtu chu pan la, i sualna nen i nihna ang angin rawn pan turin Isua'n a sawm che a ni. Mi tam tak chuan Isua hnena inhlan tur hian fel hmasak phut a ngai a, that hmasak phut a ngai a ni an ti thin a, mi tam tak an beidawng thin a ni. Vawiinai unau, chu chu kei pawh ka buaina a ni thin a ni. Tuna hma chuan kei ngei pawh hi kum kaw chhung ngat mai zu leh sa chenin khawvelah ka lo tlan ve tawh thin a, ka vanglai nun hun tam sawk khawvelah nuam chenin hmangaihtu Pathian hre loin ka lo vak ve tawh thin a ni. Mahse unaute vawiin an ka hriat chian em em mai chu zu leh sa nula tlangvalna te hian hlimna tluan tling a awm dawn emaw tiin ka lo tlan thin a. Mahse hlimna min pe tu nia ka ngaihten a tawpah beidawnna leh ṭana ruamah min hruai leh ṭhin a. A tawpah chuan nun beidawngin khuar takin ka rum leh ṭhin a ni. Chuvang chuan khawvelah hian hlimna ka phak ang tawka ka sawm ve chin a, hlimna ka hmuh tawh loh tak chinah chuan tu hi nge ka nun ruak min luah khah sak anga, tu hi nge hlimna dik tak leh thlamuana famkim neitu ni ang le tiin keimah zawn a awm ṭhin a ni. Tichuan, Pathianin a min hmangaihzia te, misualte a hmangaihzia thu te chu sermon tute sermon na atang te chuan hre ve thin bawk mah ila, Isua nena inhlan tur chuan sual lutuk tawh inngaihna te ka nei thin a. Tichuan Setana hian ka thinlung chhungah i sual tawh em mai Pathian ngaihdam tlak pawh i ni tawh lo tih tein ka nunlui sualna te min rawn phawrh chhuah sak thin a ni. Vawiinah hian unaute u chu chu Setana'n a tih thin dan chu a ni. I nunah Nun tui hana te lo thleng thin a, Pathian nena inpumpek duhna te awm thin. Mahse, i sual tawh lutuk, ngaihdam tlak i ni tawh lo tiin i nun hlui te i thlir leh thin a. Pathian ngaihdam tlak ni tawh loin i inngai a, nun tui halin beidawngin i chau thin a ni tiraw? Mahse, vawiin ka unau hei ka hriattir duh che a ni. Vawiinah hian kan tlin lohna leh kan fel lohna hi kan Pathian hian a hre reng ngai lo a. Sual sim duhna thinlung nena a hnena kan nihna ang anga kan inpek duh phawt chuan sual ngai reng reng lo angin kan Pathian hian min lo ngaidam leh thei a ni. Kan Pathian min fakin awm rawh se. Kan mihringpuite chuan kan nunhlui sualna te an thlir thin a, kan tunhma nun te an sawi chhuak thin a. Kan mihringpuite mithmuah famkim lo leh tling lo niin miten kan nunhluite min phawrh chhuah sakin engah mah min ngai lo mahse kan vanpa erawh chuan e mi hmangaih em avangin kan sualna hi a chhui reng ngai lo va, kan sualna lam aiin Kan sualna te min ngaihdam sakin kan Pathian hi a buai zawk a. Kan sualna lam min chhuisak lam aiin engtik hunah nge ka fanu ka fapa hian inchhirin min rawn pan ang aw tih hi kan Pathianin a buaipui zawk chu ni tih vawiinah hian kan hriat thar ka duh a ni. Chuvang chuan Jeremia ṭala bungthumah chuan chang 22 ah chuan he tuhi tiin a lo sawi a. Tih boral a ka awm lo hi Lalpa zahngaihna a lo ni, tiin Zawlei Jeremia chuan chu chu ka hriat chhuah avangin Lalpa ah beiseina ka lo nei ta. Tih boral a ka awm lo hi Lalpa zahngaihna a lo ni. A lei natna te chu a kang ngai lo avangin a thar zel thin tuk tinin i rinawmna ropui a lo ti a nih chu Lalpa ropui rawh se. Vawiin unau Pathianin a hmangaih lutuk che. Pathianin a kalsan tawh che maw i lo inti ni maithei. A kalsan ngai reng reng lo che. A kalsan lo zia che tichiangtu chu maw? Vawiini thlengah he thuchah ngaithla thei tura tih borala i lo awm lo te hi Lalpan a kalsan lo zia che tichiangtu a ni. Chuvang unau Lalpa beisei rawh. Mihringten min thlir ang hian Pathianin min thlir lo. Keimahni kan inthlir ang hian Pathianin min thlir bawk hek lo. Tiraw u, mahni leh mahni te inngaihdam theih lo chang te kan va ngah em? Sual kan inti ngawih ngawih a tiraw u. Mahse unautu, inngaihtuahna te chu ka ngaihtuahna a ni si lo a ti kan Pathian chuan. Chuan vawinia hian unau, sual ngai reng reng lo angin Pathian hian vawiinah hian ngaihdam che duh a, siam thar che duh a. I nun bul tan that sak leh che duh a ni. John-a lehkha thawn pakhat a bung nih chang khat te chang kua te kan en chuan tu pawhin thil a tihsual chuan a ti. Pa hnenah min sawipuitu Isua Krista mi fel kan nei a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu Paula chuan kan thusawite zingah ropui ber leh pawimawh ber a lo ti hian a ni. Engvang nge Bible-ah hian Paula ziak hi a tam ber a? Chutianga ziak tam tak karah chuan. pawimawh ber tih tawngkam hi rawn hman kher tih chuan Paula hian a pawimawh zia hi a hriat chian em vang a ni. Chu chu eng nge kan tih chuan misualte tana kan aiawha min sawipuitu van Pa hma mifel Isua Krista kan neih hi ni. Lalpa ropui rawh se. Vawiin unau Pa hmaah van biakbuka Isua hian i tan leh ka tan min tawngtai sak a, min ngaihdam kan nih theihna turin min sawipui a. Tak takah chuan maw i pian thar loh lai tak, Pathian i ngaihsak loh lai, zu i ruih lai te, Pathian hre loa i awm lai te khan Setana chuan i nunna laksak kha tum thin che a ni. Mahse, Pathianin a hmangaih em che vangin, Vawiinah hian i nunna la zuahsak che ni tih hi inhria la ka van duh tak em? Pathian ngaihdam theih lo khawpa sual a tih theih lo a ni. Tichuan kei pawh kum khawchhung tawp mai khawvelah ka lo tlan tawh thin a, Pathian ngaihdam tlak loh ni tein ka inhria a, keimah lang ka in en a, ka in ngaidam thei lo a ni. Tichuan mite pawhin tuman min ring zo tawh lo a, ka that theih pawh an ring tawh lo a, Ka sim thei pawh an ring tawh bawk hek lo a ni. Mahse unaute aw vawiinah hian ka nunin a hriat chian em em chu maw? Isua Krista hi misualte hmangaihtu, misualte khawngaihtu, misualte leinattu a nih zia hi a chiang em em a. Zankhat chu kei pawh natna khir tak mai min rawn tlak bawk a, chutianga nun beidawng leh chau taka ka awm nan ta chu kalna tur dang ka nei tawh lo, belh tur dang ka nei tawh lo. A tawpah chuan ka duhthlanna ka siam fel ve ta. Hetiang hian ka duhthlanna chu ka siam fel ve ta a ni. Khawvela hlimna zawngin hun hei leh chen hi ka lo tlan tawh a, mahse hlimna leh lawmna tak tak ka hmu zo lo. Chuvah chuan vawiin an Lalpa inchhirin i lam ka lo hawi e. Vawiinah hian ka sualna ang angin, ka nihna ang angin ka lo haw e. Misualte hmangaihtu, misualte khawngaihtu i nih kha Lalpa, min lo pawm leh la, ka nun bul min tan that sak phawt chuan vawiin atang hian i rawng ka bawl ve tawng a, keimah anga zu hmun sa hmun ata te, chhanchhuah ngaite tan ka nun zawng zawng i ka hlan ve tawng tiin Pathian hnenah chuan ka inhlan ve ta. Unau to, ka fel hmasa lo a, ka tha hmasa lo a, ka nihna ang angin Pathian hnenah ka inhlan ve tawp mai ni chu. Chumi zan atang chuan maw Pathianin ka thinlungah hna rawn thawk ta. Mi felte lam tura lo kal ka ni lo va, misualte lam a simtir tura lo kal ka ni titu chuan kei ang misual, sualin a rei tak a lo liam tawh thi mai tawh tur kha min chhandam ta a, ka sim theih ngai reng reng lo kha min lo simtir ve ta a ni, Lalpa ropui rawh se. Tichuan, Sangni leh Pakua atangin vawiini thleng hian nunhlui sual a kir leh tawh lovin a khawngaih rawngbawlna thawk ve thei turin Lalpan min lo din thar ve ta a ni. Vawian unau Isuan a hmangaih lutuk che. Lalpan a hmang duh che, Lalpan a rawngbâwl tura a hman te reng reng hi Bible-ah kan en chuan maw ramhnuai zawl khaw chhungah pawha awm atan an duh tawh loh thlanmualah hian an thlun beh te kha a ni. Dekapoli khuaah harhthana ropui tak a lo thlen theih nan khan ramhnuai zawl Setana na nasa taka a lo sawisak tawh te kha Lalpan a rawngbâwl turin a siam thar leh thei a ni. Chuvangin vawinia hian an pawh unau. Lalpan a rawngbâwl turin a duh che a, siam thar che duh a, din thar che duh a. Eng ang pawhin lo sual tawh mah la, i nin ang angin Isua hnenah pan rawh. Tum khat chu Nicky Cruz an tih hi a awm a, New York khawpuiah mi sual turu em em a ni a, gang an ding a, an din a, tichuan mi an pawng sual a, zu leh sa an chen a, Tichuan, mi thil te an ru a, police te pawhin tih ngaihna hre lo khawpin New York khawpui an hnawksak em em a, misual lalpa Setana tirhkoh tih an koh hian Nicky Cruz-a misual pakhat hi a awm a ni. Chutiang chuan thlarau thianghlim kalsan tawh hial ten an ngai a, a pian thar theih, a insiam thar leh theih pawh an ring tawh lo a ni. Mahse, tum kha chu pastor pakhat chuan chung mite hnena thleng phak rawngbawlna chu a nei ta a. Pathianin misualte hmangaihzia chanchin chu puang chhuak ta a ni. Tah chuan Nicky Cruz-a chu va hmu ta. Nicky Cruz, Isual a hmangaih che ni tih thu chiah a va hrilh a ni. Tichuan Nicky Cruz-a chuan ho mai mai, ho mai mai tiin a lo hnial a. I lo kal leh nih ngat chuan Pastor, ka chan sawm vek che anga i nun nei ka laksak. laksak dawn che a ni. Isua chanchin min hrilh pawi a ngai lo tiin Pastor chu a lo an khum a, a lo vo a ni. Mahse chu Pastor chuan Nicky Cruz-a leh a hote misual te hi Isua'n a hmangaih a ni tih kha hrilh loin a awm thei lo, ka thih leh ka thi mai ang tiin a va kal leh ta. Tah chuan Nicky Cruz-a chuan a tih dan ang bawkin a lo vo leh ta a, Pastor, I lo kal leh anih ngai chuan ka changsawm ngei ngei tawh ang che ti ta. Tah chuan Pastor chuan hetiang hian a chhang ta, Nicky Cruz, ka taksa peng zawng zawng hi changsawm mah le e. Ka taksa peng tin te hian maw Isuan a hmangaih che a ni tih an atang aupui zel ang a ti a nih chu. Chu veleh Nicky Cruz-a chuan a dawl ta lo. Pathianin a misualte hmangaih ziah te, eng anga sual ber pawh a ngaihdam duh si ziah te kha a ngaihtuah chhuak ta. Thlarau Thianghlimin a thinlungah hna rawn thawk ta. A tawpah chuan Nicky Cruz-a chuan Pathian hmangaihna a sualna aiin Pathian hmangaihna chu nasa zawk a, a sualna aiin Pathian hmangaihna chu a tam zawk a ni tih an hriat chuan a tuar zo ta lo. Nicky Cruz-a thinlung sak tak mai chu Pathian hmangaihna chuan a lo titui ral sak ta a. Tichuan piantharna duhawm tak a lo chang ta. Tunah hian khawvela rawngbawltu lar ber te zinga mi ropui takin Lalpan a lo hmang ve ta a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Vawiin unautu, chhandamtu Lal Isuaina a chhandam theih lai che, a siam thar theih lai che hian e, a hneih lai hian hmuh a la awm lai hian Lalpa chu pan turin ka sawm duh che ni. Khawvel hi rei lo tia tawp mai dawn. Bible kan en chuan e, Lal Isua hi a lo kal leh dawn a. Vawi sangkhat leh sangma chuan Bible-ah hian Isua lo kal lehna tur thutiam kan nei a ni. Unau, kan khawvel hi a chhe tawh em em a. He khawvela Lal Isua Krista vawi khat a lo kal hmasak tum kha chuan misuate chhandam turin a lo kal a, misuate tlan turin Kraws a rawn thi a ni. Tunah hian misualte tan van pa hmaah min sawipuitu hna thawk mek a ni. Mahse, khawngaihna hian a kin hun a awm dawn a. Amosa bungria changsawm pakhat kan chhiar chuan, Chaw ṭamna ni lo, tui ṭamna ni lo, Pathian thua ṭamna la thleng dawn. Chumi hunah chuan tuifinriat ral aṭangin ral lehlam thlengin Pathian thu zawngin nula tlangvalte pawh an vak ang a. Chutih hunah chuan Pathian thu zawngin tui halin chak mahse an hmu tawh dawn lo tih hun kha thleng dawn a ni. Mathaia a thupuan bung 24 changsawm pakhatah pawh. Mi fel chu tih felin awm sela, mi bawlhhlawh chu tih bawlhhlawhin awm reng rawh se tih khawngaihna kawngkhar hun hi a la thleng dawn a ni. Unaute u, chuvang chuan Pathian hian zahngaihna hun tha min pe reng dawn lo a, he zahngaihna hun tha hian tawp ni a la nei dawn. Chuvang chuan tun zahngaihna hun tha kan la neih lai hian Lal Isua hnenah kan sual se min inhlan ang u tiin vawiinah hian Lalpan kei rawngbawltu hi min rawn tir a ni he khuaah hian. Chuvang chuan kan thuchah sawi ngaithla chin unaute u, vawiinah hian i thinlung Pathian hnenah lo hlan ang che. Mathaia bung 24 ah khan Isua vanah chhoh dawn khan a zirtirte hnenah, He khawvelah hian ka lo kal leh dawn a, ka lo kal leh dawn hunah chuan ṭam te tlang a, sualna te pung anga, lir te a nghing dawn a ni, indo thuthang te in hria anga, Hnam leh hnam an indo anga khawvel hi chhiat nen a khat dawn a ni. Chumi zuah chuan chanchin tha puan zawh a ni anga, chumi zuah chuan tawpna a lo thleng anga ka lo kal leh dawn a ni tiin thutiam min pe a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawi 1500 chuang Lal Isua hian a Lalram din turin a lo kal leh dawn a ni tih thutiam min lo pe a e. Vawi khat pawh a thutiam hi a pel dawn lo a. Chuvang chuan vawi an unau. He khawvela lo kal lai kha misuate chhandam turin lo kal mah se, tuna second coming a vawi lo kal leh hunah chuan maw misuate chhandam turin a lo kal tawh dawn lo va, misuate tiboral turin leh sual sima lal leh chhandamtu a pawmtute chauh lam turin a lo kal tawh dawn a ni. A vawi khat lo kalna leh a vawi lo kalna tur hi a inang dawn lo a ni. Chuvang chuan vawi niah hian Lalpan a hmangaih che, Lalpan a sawm che, eng ang pawn sual tawh mah la Lalpan a ngaidam duh che a ni. Unau, vawi ang zah nge ni khaw hre lo a kawng sirah te i tar tawh? Vawi ang zah nge natna khum ai mut tawh? Vawi ang zah nge thihna ko tlang ai din tawh? Han ngaihtuah mah teh. Tumkhat chu tlangval pakhat hi ka bulah lo tlan phei a. U Opi, U Opi min tawngtai pui rawh a rawn ti a, eng nge ni ta thianpa ka lo ti a, tichuan he tui ka hnenah a rawn sawi chhuak ta a ni, U Opi vawinia hian Pathian hnenah lawmthu min sawi pui rawh aw tia mittui rawn tla sawi sawi mai a ni, eng nge thianpa han sawi teh nge a ka ti ta a, U Opi Pathianin a min lo hmangaih se ka ti a, zu te ka rui thin a, damdawi te ka khawih a, bike chak tak takin ka khalh a, vawi duai lo ka accident a, Thi paih ten min paih tawh a kawng. sirah te thi chharin min chhar tawh bawk a, mahse maw chutianga thihna ko tlanga vawi duai lo ding tawh hi vawinia thlenga tih boral a ka lawm lo hi Lalpan min lo la duh ni tih ka hria a, lawmthu min sawipui la, tun atang chuan e ka dam chhung nun tawi te Pathian rawng chauh bawl ve tawh turin min hlan rawh Pathian hnenah tiin tawngtai pui min rawn ngen ta nih chu. Chu chuan ka rilru khawi em em a ka ngaihtuahna lo awm ta chu keipawh Vawi tam tak accident ka tawk a, engvang nge ka thi loh? Vawi engva engvang nge vawi ni ka thlen ka tih chuan Lalpa sa ngaihna lo ni, a chhandamna thu hre lo a, ka boral a phal lo avangin Lalpan ka nunna min lo zual sak a ni. Chutiang bawkin vawiin an ngaithlatu ka unau duh tak. Vawiinah hian e tih boral a i awm lo hi Lalpa sa ngaihna a ni asin. Lalpan a hmangaih lutuk che. Mahse, hun tha erawh kan nei reng dawn lo. Tuman kan hma hun kan sawi thei lo. Naktukah pawh eng nge kan hma a lo thleng dawn kan sawi thei lo. Zaninah pawh eng kan thi dawn nge, kan dam dawn nge kan sawi thei lo. Chuvang chuan, Zapawinia hian Isua hnenah i hlan thar turin ka sawm duh chauh a. Tumkhat chu John Bunyan-a'n sual a inti em em a, Ka inawkhlum mai dawn, ka sual tawh em mai chhandam tlak ka ni lo tiin John Bunyan-a chu a nun a beidawng a au chhuak a ni. Chutih lai tak mai chuan e, Pathian vantirhkoh a bulah rawn inlar ta. John Bunyan, I sualna nen meidil lam pan ngei thlan dawn a, i sualna nen Isua Krista hi rawn pan zawk dawn tih thu chu rawn thleng ta leh chu. Chu veleh John Bunyan-a chu a inngaihtuah chhuak ta, Lalpa, ka sualna nen meidil lam pan aiin ka sualna nen Isua Krista lam pan ka thlang zawk a lo ti ve thei ta leh chu. Lalpa, fakin awm rawh se. Vawiin unau, i sualna nen meidil lam i pan dawn, i sualna nen Isua Krista lam i pan zawk dawn. Vawiinah hian i duhthlanna Lalpan a nghak che ni. Lei nu leh pa ten fate kan hmangaih em em a, kan fate tan chuan ui kan nei ngai lo, kan fate tan chuan thi pawh kan huam a ni tiraw u. Mahse lei nu leh pa ten fate kan hmangaih aiin kan vanpa hian min hmangaih a ni. Chuvang chuan vawiiniah hian i awm hmunah khan, Tih boral a i awm lo kha Lalpa za ngaihna ni zia hria la, Lalpan a la duh zia che, i sim thei lo te kha sim tir che a duh zia te lo hria la. Rei rial lo la vawiinah i Lalpa pe hnih khat te la i lam lo hnaih ve ka duh a, ka sualna nena chatuana boral aiin vawiinah hian ka nunna min la zuah sak ta sa sa chu ka sualna nen chhandamtu ka rawn pan che tiin i inhlan dawn lo mi? He khawvela Isua rawng a bawl lai khan Tu pawh a hnena lo kal te kha a hnawt chhuak ngai lo. Mi chak lo, mi sual te kha a khawngaih em em a, khawtlang ina an endawm tawh, kohhran in an phuar tawh te kha Lal Isua chuan hmangaihna leh khawngaihna in a lo dawm thin a ni. Tum khat chu phar natna vei hi khawve a Lal Isua rawngbâwl lai khan phar natna vei mi pakhat chanchin kan sawi leh lawk ang a, chu phar natna vei chu an ten em em a, Dai pawnah an hmu chhuak a ni. Isua hun laia phar an la vei te reng reng hi Pathian hrem, Pathian vuak an tih avangin Kohhran atangin an hnawt chhuak a, khaw chhung atangin dai pawnah an dah thin a ni. Chutiang khawpa an ten a ni a phar an la vei te reng reng hi. Mahse tum kha chu phar an la vei mi pakhat chuan Chhandamtu Lal Isua Krista rawngbawlna chu a rukin a lo thli thlai thin a, Chhandamtu Isua Krista, Misualte hmangaihtu, misualte khawngaihtu chuan tumah lo nar ngai lo. Zual veite, misual ramhuai zawhte pawh tumah nar ngai lo. Hmangaihna a lo kuangkuah thin, a lo tuam dam thin a ni tih a hmuh chuan chu phar natna vei tenawm tak bawlhhlawh tak an tih chuan beiseina a lo nei ve ta. Aw Isua Krista hi pan ve ila, min lo ti dam duh ve ngei ang a tiin beiseina a lo nei ta. Chu veleh Isua Krista lam pan chuan a tlan ta a ni, an ti. Chu veleh Isua Krista lam pana an tlan chuan Isua bula awmte chuan an lo ten lutuk a, Tuman lo khawi su, lo tek reh reh su, a phar natna kha in lo kai palh ange tiin an lo kian sup sup a. Zirtirte lah chuan chu phar natna fei Ten an ten em em mi bawlhhlawh an ngaih Isua lam pan a rawn tlan an hmuh chuan lo dan beh an tum a mahse maw dan beh rual a ni lo dam a duhna khan engmah a dawn tawh lo dam a duhna khan za pawh hre chang zo tawh lo Isua ke bulah chuan a va kun ta Chhandamtu Lalpa i duh chuan min ti thianghlim thei a tih a van mawi em Lalpa fakin awm rawh se. Unautu he phar na vei hian maw Isua lo chu belh tur a nei lo zia in hria? Mite ngaiha mi tenawm, phar, bawlhhlawh mah ni se maw? Isuan hnenah chuan a nihna angin a va kun lut ta. Lalpa, i nu chuan min ti thianghlim thei tih ka hria an ti chiah mai chu. Lal Isua chuan a lo khawngaih em em a. Ten miah loin a kutin a lo khawih a, Ka fa, ka duh e lo thianghlim tawng che ti a, chawp leh chilin a lo thianghlim ta a. Nausen tisa ang mai khan tisa thar lam tak Lalpan a lo pe leh ta a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Vawiinah hian unaute u tiraw thlarauah kan phar a, sualin min ei chhia a, mite duh loh, mite nuihzat, zual vei, drugs zual vei, misual tia koh kan ni maithei. Mahse vawiinah hian Isua Krista hian e, misual te a hnar ngai lo. Sim duh ama rawn pan duh phawt chu phar a lo ti thianghlim ang khan an sualna te ngaihdam a lo siam thar a duh a ni. Tunah hian nula Juliana i lo kal sel a, hmangaihtu Lalpa tih hla rawn hlan dawn a ni. Lalpa vawiinah hian e, thawm te chu lo bengchheng deuh mah sela, He thawm bengchheng deuh kar i hmangaihna aw ka hriat, i mi kohna aw ka hriat i Lalpa vawiinah hian hnar thei ka ni lo. Lalpa, ka nun hi a lung ngai a, ka nun hi tui hal a, damthlak lelna pawh nei lo khawp ten ka beidawng thin. Lalpa vawiinah hian ka mihringpui te hian min chhandam thei lo tih ka hria. Nangmah chauh hian ka nun phur hi min chhawk thei tih ka hria Lalpa, ka sualna nen ka rawn bel dawn che. Ti thei kan awm a nih chuan kan thut hmunah kan lo ding chhuak ang a, Julia ngaina hla sak mek laiin malsawm tawngtaina ka dilpui dawn chauh a ni. Unau, vawiinah hian Lal Isua chuan nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng tu ka hnenah lo kal rawh, keiman ka lo chawlhtir ang chauh a ti a ni. A van ropui em! Kan phurit te keimahniin phur kan tum thin a, keimahniin sim kan tum thin a, keimahniin hneh kan tum thin a, kan thei si lo a kan beidawng thin a ni. Vawiinah hian chutiang anga phurit phur te, tha duh si tha thei lo lung ngai thin te, Lalpan min sawm a ni. Sim phawt la lo kal rawh ti lo che. I sim thei lohna sual nen, i hne thei lohna sual nen ka fa i phurit nen lo kal rawh. Ka lo ti dam ang che tiin a sawm che a ni. Vawiinah hian unau kan zinga thlarauin Lalpa Isua Krista kan zing a awm a ni. Chuan tunah hian Juliana-in Misualte hmangaihtu Lalpa nih zia, hmangaihtu Lalpa tih hla rawn hlan ang a. Mi dang tan kan inhlan lo ang, vawiin an Lalpa in atangin he thuchai ka lo ngaithla ve a. Hei rawngbawltute kal tlangin min rawn kan a ni tih ka hria. Vawiin an ka phur i tei a rit lutuk a, keimahin phur ka tum thin a, ka beidawng thin. Mahse Lalpa, ka piantir ata vawiin i thleng a min enkawltu misualte thian tha i ni tih ka hria a, Lalpa vawiinah hian. Miten ka sualna angin min thlir mahse nang erawh chuan ka sualna in min thlir lo tih ka hria, ka rawn pan che Lalpa, ka lungngaihna leh ka natna in min lo ti dam rawh tia tawngtai pui ngai in hlan thar duh kan awm a nih chuan in lam atang te pawhin kan lo ding chhuak thei ang a, helaiah ngei pawh hian ngaithla ngaithla te zingah pawh kei pawh ka inhlan thar duh a ni tih kan awm a nih chuan kan lo ding chhuak dawn a ni. Vawiinah hian he khawngaihna chhandamna chanchin tha Lal Isua lo chu kawng dang reng reng a awm lo. Unautu, kan thil tha tih te, kan felna te hian min chhandam dawn lo. Isua Krista khawngaihna chauh hian min chhandam dawn a ni. Chu khawngaihna chuan e, kan sual chawpin min chhandam dawn tihna a ni lo a, kan sual laka ta, Min simtir dawn a, sual nen min then hrang dawn a, sual laka tah min chhandam turin khawvelah lo kal a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan he khawvelah hian kan sim thei loh avang takin min simtir turin Lal Isua hi a lo kal a ni. Chu Isua chu i thinlungah lo luah duh a ni tunah hian lo sawm ang che le tunah Juliana-i Isua Krista min kan sawm e. He hla rawn sak mek lai hian Lalpa vawiinah hian nang lo chu belh tur ka nei lo, thihna ko tlangah vawi tam tak a lo ding ve tawh thin a, mahse tun hun ka thlen theihna chu ni min la duh vang tih ka hria Lalpa. Ka sualna nen meidil lam pan aiin ka sualna nen a nangmah rawn pan che ka duh a ni. Ti duh apiang an lo ding dawn e aw le. A thiam in awm chuan in lo zawm ve dawn nia. Chuan na ko che a sawm mek che a ni. che. Hallelujah Amen. Lalpan malsawm che rawh se. Tuna hmangaihtu Isua lo chu belh tur kan nei lo. Hallelujah. Unau Lalpan a hmangaih che. Unau Isuan a hmangaih che, a phal lo che. Vawilah hian Isuan a ang angin a ngaidam duh che a ni. Unau hmangaih che. Hallelujah. An ropui em? Ka unau duh tak. Eng ang pawhin lo sual tawh mah la, i sualna aiin Pathian hmangaihna in a sa zawk a, Pathian ngaihdam theih loh sual hi a awm lo a ni. Chuvang chuan mi hmangaihna min lo kaihruai tawhna te vawiinah thlir leh tih la, vawiin tlenga thi tlak nung tlak lo te, Mi nungdamte zinga chhiar tel a kan lawm tih a van ropui em ti rawh u. Hei bakah mi hmangaihna tarlan a chi hi awm dawn chuang a mi. Tunah hian tawngtaina tawi te ka lo hmang a, kan thut hmunah kan thinlung kan lo inhlan ve ang a, lawmthu te kan lo sawi ang a, kan sualna te kan lo puang ang a, ngaihdam kan lo dil ve ang a. Tichuan a ri in helam atangin ka in tawngtaina ka lo hmang ve thung dawn a ni. Pathian hma kan lut a lo ko na mawle. Hallelujah Lalpa i hming fakin awm rawh se. Lalpa misual te hmangaihtu, misual te khawngaihtu, i fate hian nang lo chu beiseitu leh belh tur kan nei lo. Vawiin kan sualna nen kan nihna ang angin i lam kan lo hawi e. Chhandamtu Lalpa kan sualna min lo ngaidam la. Mi felte lam tura lo kal ka ni lo, mi sualte lama sim tir tura lo kal ka ni i tiang ngeiin kan sim thei lo. He kan sualna theuh hi sim thei turin vawiinah hian i Thlarau Thianghlimin min chenchil tho ang che. Tuna i thuchah pawimawh tak mai kan puan chhuah tak kha i hmangaihna aw ni tih hrethiam thei turin min tanpui la. In lam atanga lo ngaithla te, an awm hmuna lo inhlan thar zawng zawng te leh Vawiin ai lai hmuna lo inlan thar sawng sawng te Lalpa kan inlan mai tlawm hle mahse rimtin min lo pawm sak ang che aw. Lalpa vawiin ah hian keini rawngbawltu te hmangin he ram va mual a i hmangaih fate i rawn kan mek a ni tih rawn hriat tham tir ang che aw. Lalpa tunah hian sual avanga hliam a awm mek te pawh an awm a, khawngaih kalsan lo la, hun tha an nei laia Chhandamtu Isua Krista lama an thinlung te an hlam theihna turin i khawngaihna an tan kan rawn ngensak bawk e. Vawiina ka inhlan tharna hi i hming ropuina chaw rimtuia min pawmsak tur che in leh. Kan thusawi te thar mal min sawm sak tur chein Isua Krista hmingin chung chu kan dil a che. Amen. Lalpan in zavaiin malsawm cheu rawh se.